Zombie apocalypse. Val senior Rotàwta Then somna ziaktu Vincent pachuau khatia Rotàwta ten lalzupui kai chapan in nuwa khan anu te in lam chuan pan le ta anzu khen chuan an sahon te chuan han pu amol mola Rotàwta zupui lukai deuh to la chuan lalfanu siam nuni chan chin ngot mai chu asoi peka ani thangri dema ning lutuk chuan iwahan cheze zu atak engatan mati ve chuang lowang che phulpui hlut reng lote kha isa chan lai po izai thel nok nokania aron tivin hlura Rotàwta pekla chuan o chutin min du ve ka ti hleinem acha ka ti ni ve mailom ado ti ve mai boka chuti lai chuan tuk chuan an pe thuan ron soya in chung lama an lut an tuk chuan ki lai chuan Rotàwta zupui rui chu alo mutlu peka achobar tur chu alet tuala anar ngal kuk mai an nau chon burala chuan kani tot puya chu cheheng huang mangeo tina nui hok hoka apukol sa tapo chuan tot puya chu lalzu puya bir hnem devani mo pasal thati atan chona wahan zialo lam deuh ve mole zingkar kar ale ngal alo tivea thangri dema chuan lal nula melpa khana bir thlut ka ti re ngani lal nula khena zem a vekani berhi chehel hual rovania halotia nia van lai zol velang tia chuan Rotàwta zupui rui muhil po choron harvele to a zon nei ni om takin hoi ang ruai le ngal thangri dema chuan lo nui deuh thu chung hian enge mo zon nei wa han ang ve mole halotia ani Rotàwta chuan kamu mangkha kan zonga lo mole alo ti supa an nui dun hok ti chuan Rotàwta chu ain phi har nuwa chuan an chuak vele ta bok mual kho thir deng ina chuan an han chuang lut ve tangota thir deng pa ina lo leng lut pau palam ho ti chu an ngai thladun kar mai lalfanu siam nuni du om zia an soi lai vel te chuan Rotàwta chu alo lai ve em ringota chuta putar pakhat chuan ZÂWLAIDY chungchang ron soita chu chuan Rotàwta benga verzar mai kapu engtin mo ZÂWLAIDY chungchang kha han soi thale te halo ti chul maya chuta chu putar chuan kan khopia deuh tlang chi pa son mu van lai a om eng chi hi oma chumi ekle satel thin hi rot polila chu rapa ni sari chung rep la ila ni sari nuwa sechal ki kheto jing zun nen cho polila chu kandu deuh te ka hanta tila min vei bur to mai ni ti na lo changa anui tut bok ni he putar hi an kho putar do thei beran ti thin kha ni re ngani ma se Rotàwta la chuan thutaka ngain thangri dema chu a kheu zawa an chuak dun ta bok mual khopia tlang chi palon chu Rotàwta chuna rot tamau mai thangri dema la chuan eng lo soibik heksu ti chuan tlang lampan chuan an kalta wanga tlang bul thut an thlen chuan ni po herboi to chutia tlang chip lamalon tuma hanin tin tua mek lai chuan ngal chang hian aron phin thut maya thangri dema chuan Rotàwta chu anam leng dor ama chu chaklama azuang chho ngal zok bok tlema anin hliam lo chawani chuta Rotàwta ngai dana pel tatlat mai mai che chuana ipoi kan soipo ni hlelo mi in ring lo lai ka phine temin hanti khang lan chu le tina silai thlau chu achara sanghal tlan liam na lama chona zui ngal zat ma se thok le khata ave lo lama tang chona ron dok chuak le soka ma se thom chu lo hreman nge ni Rotàwta chu azuang zok anhoya chuan sanghal chu ron tlan tlang fuwa khatia Rotàwta zuang kang tlatha kha le atol zota athal ngal thor ma se tluk pa chona silai chu ahmet puak dur maya chuti rual chuan thangri dema alo tre thot abeng chu anwai ngal vut bok Rotàwta silai mu khan thangri dema beng alo thoi phei fuwa chuni in Rotàwta in thiam lo mel chu saphik in tharung hi a ang lek zokani ti chuan a silai zen chu a so le sok soka chu sangal bok chu zui le ta
thui po kalma chona ma loka sangal tep chuap thom chu reta thom di em in malam chu atin tangar mai ma se chu ti lai tak chona chunglam thinglera zong pachal chu aron ram tuara Rotawta phuna salut tuk chu azuang zo chumi rual chi abok chona noya sangal aron limtlang puat Rotawta him le to chu ta silaya puak ngal dura sangal ngek thot thomina zui ngal zat an hoile le chu apia loka chuan sangal lian fe mai chu lo let ngu tin thangre dema silai mor lo la khuvat vat mai chu aba muwa anui sak ti chuan sangal chu chol chinin tlang chip lam bok chuan pan le ta tlang chi pan thlen chho meu chuan khuwa thim to Rotawta chu muvan lai bu zong chuan thingkung pakhat alona chutia alera a hoi vual lai chuan thlang dewa an lampana mei cher pahnih chilo chho chu amuta arang lutukina chu lompa min zui tu nge ka hello mei cher pahnih lo chho ka muania I lo chang chin te ang min hlan lutuk to mi alo atina virvut vuta thingbul lian tok tak be chan chuan thanglam chu abi tarun maya abul loka thing zung thar lian pui chu thangri dema chona belve ngal zat bok ti chuan le are po an chang man lo an thlang dewa chuan mi panga hi film khur em in an lo chho dan maya an ma ni chu an ron ve ani ti an rengal Rotawtan engwanga min ron chui zui nge an ni ang o ti velangai tualai chuan thangri dema chuan vin deuh thak hian dingro cheto mi su tu tenge in ni a engwanga min ron chui zui nge in ni a han ti tuar maya chung ho po chu an ding ngal chot an mei cher enga an mel Rotawta an mu chu papakhat mel chu angai zong tak ni turani atlan thanghal fuwa chumi te omna athlen ma re chuan zukbo ngal pop tumina zuang ngeka ma se ke aram hruina lo ba chuni in chung ho ma a tak chuna zukbok phek ta thlor mai chung ho la chu silaya tin rengan ni ti an thriata wangin an chemai ngam bik silo Rotawta ron tho chuak le chuan a chil chu achak phura aha mai lai pui mai chu achak tel ta phur maya a thin rim na sa nang ni phiang sen ho wa ka ha mai kan chan mai chu le ti paina mel ngei em pa chu an beng bulok maya chu paron hoi chuak le chu ameng rum tak te set chu la chuan Rotawta thin chu atirim zual ni nge turani nanga si hal mit khan min mel ro su ti paina nara an chumbur maya chu pa chu atre thot asama thamina kuai dak le ngala engwanga min ron chui zui nge in ni ativin tuar chuti lai chuan pakhat chuan a phong chel tuini lai choni huai ve pang hle mai mo din mun inanga dingin mi pa takin in ma chhon zo kila aron ti ve chak maya thangri dema chuan e heu khana wa chu du thlang thei ni inin riai lo ti pain chu pa beng thoi thot khop chuan aron kap ta maya chu ve le chu ho chona silai mua kap ruak ta ti riai in Rotawta chu an boron ta huk mai adin nalaya oi angreng si an lum thlata chiam hloma chung ho nuwa chuan chak faranin thangri dema po chu aron tlan thlapur bok khatia an lum thlata kha Rotawta chuan pani chu akua betlata pathum dang ron let thla hol hola chu lum chungina theidan danin ake ina lo leng vaka an thlang deuh mautlu khatvel om thleng an lum thlak nuwa chuan tlem lo zol deuh lai an in del tarui mai an thoji tal hloma ma se chuti lai tak chuan thangri dema ron tlan thla chuan an vai nan thlang ruama chuan ron bo thla fai le ta vek mai an thlang ruam chu alo lung mun deuh bok nen pani chu lunga chuan an lu soin an zal ngal dera pakhat chu Rotawta chuan a del ok chu pa po chu azal ti ngal der thangri dema la chuan pakhat chu a del ri chok boka chezui tura omlo pakhat la chu alo in so nang ni in pakhat la chu alo in so nang ni in Rotawta te pani la an him pial mai si ti chuan an vai mai chuan aram phruya phuarin zolaya chuan an nuk chowa engwanga run chui nge an ni khoi khuwa nge an ni ti te chu an han zota an jinga no pang ber chuan engkim ma ril fai ta vek bok mual tlangwal om thadu lo howan lo ni a Rotawta muvan lai ek lak chu sak tumaron zui ruan lo ni chuta Rotawta chuan chutiang du vede chuan thatak khan soi ula kan zong ho mai turania nang ma ni wangin ka ha mai ka chan pha le ngal ati nuwa
chung ho la chuan in so silviao le ngal bok si nen chulai hmuna chuan ria bu kan sual taringot mai ani atu khua halovar chuan Rotawta chuan lompa ti khan tu chuan te lo buat saila tlang chip khi kan bi kwal le mai te ang ti na kal ngal nula rei po athang ma chuan na thial na hian enge mo hi aron fun tru thangri dema chuan kha enge ni halo ti a muvan lai ek aya thazo kan hi tuk thuani pe chuan eila ikir le ngalang atia ti chuan tuk thuan te chuan ei sok soka an mi man te po chu an kut phuar na phel sakin ti khanin du danin local ve mai teu tin an kal san le ta chuta thangri dema chuan lompa eng thil nge mo i hria ta irik tak vut mai le tin an zota Rotawta chuan ni china ka in thir lai khan thir deng paina ZAWLAIDY chanchin soitu khan dot min thrilani ti ka hrechuaka halo tia karing re ngani ma se enge mo iron phone tut khale thangri dema chuan alo tilia nakina ila hrem mayang ti in ngoi regnan kal tapar para nia thang her boy to ti vela chuan khuwa chuan lut le ta ani ti chuan angai te bokin thir deng pa in chuan pan ngal chata amania om ho bokhan lo om le tham to chuta Rotawta chuan hei puwa ZAWLAIDY soi kha kan han zong khoma kha nangin lo rep ro le ti in na thial na a fun chu me bel chota chu putarin makte deu takmaya an thet chu le patling thankin ek dik tak mai chu na thial na chona lo in fun chu ni in Rotawta chuan i khotlang chi pamuvan lai ek chu mi hring ek nen lo in ang chia lo mole ti na nui vura a chuak dai chu pa chona thil ken chu pona va pai pain Rotawta pui chu dor hril vak chi lo ni lovani kha tinwa nu chu na lo lut vele ta a thian te po chuan i dot soi chu anam tharum rum hle mai ti inan lo nui tho hloma Rotawta te pani po chuan anu te in lam chu an pan le ta anu te po chu alo har thapian to kha iwa har thave mole min ngai wang mai in ilo dam lo der le ka lo ni lo mo ti na nui vura anu te po chuan alo ni vel don hi in lo thlenga hei ka har kok mai alo ti ve mai boka ma se chu ti lai tak chuan tlang aw paron lutin lalina ko thuaron soya Rotawta chu apur ngal hle tite lompa ikalvat vatte ang te na chuak ngal vuta ma se sum hunan rap chia tia chuan lalmual lama silai puak ri le me chetre that thom chuan thret atlat mai in chunga tlan lu le ngalin an man ruate chuan la sok soka man mo takin lalmual lam chuan pan ta ngalani lalmual an thleng chu le mi pani hian silai kengin lalfanu siam nuni chuan lo chel beta an ho tu pa ni om tak hian lalpa siam paranga chu alo kok sok mai hi lo ni Rotawta chu mu chona ngai dana pelle tatlat abula nau pangsai ro kherken chu lak sakin chu pa chu per pop tu mena kwai tapan pana an thavung puat mai chu siam paranga kok tu chu alo che son man si anung devalal mual kil upapakhat om chu arikor maya a tre tuar chumi treri lam chung hovid an mel thap lai chuan Rotawta te thian dun chu an dok chuak phuta silai keng pani te silai chu an phi thlak sak deu thut an silai kom chuan an chungal sor mai lalpa lo kok sok tu pa chuan silai ron lek ko le chia ti in Rotawta chu azuang waka a silai po thlak sak chu a kho chuak zot chu pa silai ron lek chuak chia pa chala tak chona wa kho fuwa adak ngal or mai chu vele thangri dema chu lal in le ka puya chuan zuang chho ngalin zuang chungan pet pop maya chu pa chu alo kun man si lal in bang chu a pet thlor ma se khatia bangan pet che tak luaya khan lal in bang pon lama sajuk lutar pakha chu tla tha in chuwa ki zum tak mai chuan chu pa dara tak mai chona juk thil poka atre thot thangri dema la chuan kha ani katum dan chia ati suk zui chuti lain Rotawta chuan thangri dema telam reng alo ngai tu to lo lalfanu hlawa khur bau chu alo hnem ve miala lalfanu po chuan utot pui kalom lutu ke o halo ti ve sap mai chuta Rotawta chuan ka chuan kite siam pui
lom thu soi tur ani chuan ke hi lom thu soi tur jok chu kan nge yang nang chan thei chia kom hi khuanu min duan chan tak po ani zo ka nge anti vei supa siam nu ni chu anui se apa telam chu han mel chowa chu tak chuan Rotawta chu ati har zok thangri de mabula chuan chho watin misual palo indom ngoi benga chuan pota eng wangin mo he khua hianin ron lua eng chu mo indu ati vin tuara lal siam pahranga thinrim la chuan ngoi ngur chungin chupa chu alo mel ko mai si chuta chupa chuan eng dang du alo lut kan ni lo ma se lal fanu mel kan mu khan min bol a zota ani alo ti tham chua ka Rotawta chuan a soi lo tura soi ti po remi alovin ke ni po min bol a ve thova hetiang in kan se big lo me che om nem jok ne lak tum hi ka huat zong takani anti zo chia chu a soi lo tura soi lang ti ria in len chua vak ringot lal siam pahranga thinrim ngoi ngur po chu aron nui huk mai Rotawta la chu athu soya wang chuna lai thar le ta thut lalpa in hoteu in chung lama rowi rel tiangu ati po chuan kalmai na changa heto lo thangri deman naron ko le chu aphu suka ala chak ai kal tru zui ti chuan mi man te anti dan tur chu an rela an thutluk na chu Rotawta du darang takin khotlang in chung an mi man te chu ni lengin an zaka an dek sak don ani ti chuan le lal thu chuak mi puin an han ria chu an thum haka dekila ni mai lom an ti ta sup mai an ho tu pa berdar liam chu bolpu chu an han en kol tir te a lal muala chuan chu mi pathum te chu ni lengin an han dek tamaya tlailama chuan an zak po apor bek thei hia lan ti chutianga bok muala thlakhat don lai an cham nuwa chuan mual nuam kholam pan turin an in siam le ta ma se Rotawta chu apur mollo lal fanu siam nu ni zuni na phuar na lutuk nge an chhuah don tu ka phei chuan choi an chhuah don tu ka phei chuan ani choi tui lo nei ngai lo pa bu du bu liam kon an ti thin meu po a chobara kal thei mollo a thai ringot mai thangri de mala chuan khatia cho thai lo khan bar ve mai te pasal tharo rum lal nu la zuna wai wanga cho ka bar hlei thei lo ve ke ba le lo ti kwal vel turani lo ti paina beng bulo pa Rotawta po chuan chu tianga a thian paina ron ti ta ka chuna bar ta moka adu ai tam ai le singe ni tho po a tho thei lo ti chuan cho te an han ei khama reitok fang an han thut muan le nuwa chuan anu te halo thato bok nen in chi baital talin an chuak ta ma selal mual zon an han thlen chuan a pen chu asak tal nge mai thangri de mala chuan kalmai mai te khatit nek te chuan khuwa kan thleng har lu tukanga sin mole alo tivin lur to Rotawta chuan lompa ethiam velovani kha katnuka hian a pota katukhum thunga hian zuin sakruanga lai tha re nga zam mol lovani alo ti tham tria ka chu thangri de marun lutuk chuan khanglanga che chuana siam nu ni ai tha hi ka mun nem to lutuk min zui ho du ut te po khote run tham zet ka mu to nang ang per pur khan ka om ve ngai lo alo ti mok maya Rotawta chuan ka vahan oi lo ber o nang te lul hian khoi lai mei thai dul kiar fanu pakhat po iti lungleng hleilonge alo ti luka ti chuan kal chuan siam le ta ko chua an han liam tur chu Rotawta chuan hoi le ta ka chuan kita siam sak mel moi karma hla se isak ming hi ngil zai reng karel theilonge dam ten leng la itan kalokir le ngeyang ti ka tiame ativei nu pa chutia kalpa hanin biak mol lai chuan kong chaklama tang hianan ma loka keite cher em mai hi aron petek thlanol maya Rotawta pek chuan he keite po hi tu zone mo chuan a phuar veanga eng ma e theilowani don hi a cher lu lai mai so alang tlang lo chovolom alo ti deu supa thangri de ma chuan chu tianga ni mai lo khonge kan kap let to pange tina tin ta vung maya Rotawta chuan lompa kap lo ve ator so ana masin alo lati thangri de marun lutuk chuan an kap pop maya ala ka thel zui anai te lul nera beng thoi fuwa ina vakap ta chau mai si
asilai ko mor te chuan bi vela kawa oi lo veo tinung chung chuan ke te omna lama chuan atlan phei pen thum vela pen man tro kang tia chuan ama ke zung pui chu arap thuta abok ta thlor mai atluk pa aban vai chuan ke te tukhuma taka chumbur maya ke te po chu alet to alo chor che ve bok nen thangri dema chuan ke te chu achum hlum der mai ni chu ma se Rotawta ala luang liam kal zel ke te ruang chu vapom o thiana ram palai lenga chum hlum mai tan chuni pam mai luai te lo vati thangri dema chuan a thian pa chu a tak to ina hretlat ato pa chuan ti dan turangai tu chuak ta lompa tiro kalang khuwa kan thlen huna siam nuni thumin cha ka hril don che nia aron ti tamaya Rotawta chu alo phurna sa tiro kal thuayang khuwa kan thlen vat angai ni chu ka chuan kite siam boi nuni chuan eng tak chang chemo tina kal ta muk maya chutianga jan nga ngutan ria nuwa chuan chonu thlang her reta an khok ko chhuah lungdo chuan thlengta lungdo a chuan thudeu vutin thangri dema chuwa en he ho a lompa engmo ka chuan kite ka en chim lo siam boi chona cha che a tina han zota thangri dema chuan ngoi deu wang chuta i englovania ka soi zak deu an tikwal vel phota ani Rotawta ngak hlel lutuk la chuan pe hel kwal vel lo khan soi fatte tina vai bel chu apak tal chuta thangri dema chuan mo siam paranga fanu siam eki chuan pasal kane huna Rotawta kha ka va som ve nge ngati an ti mai chu mel varung ti pain Rotawta chuan thangri dema chu zuan thluk pop mai an tum azuang tur chu thangri dema na ke awatlo sak zeu si vai vut bar deu hungin atluta thlor maya thangri dema la alo nui khek vak ikal thadu lo ema ti kal nan che ka ti ni kha alo ti mau mai si Rotawta thinrim ti ngai na hresi lo chuan ila hedon khop ti na tum ko ta vo maya ti chuan muang changin kho chung lama chuan anin chhirlu ta cheta inan thlen nu rei vak lova chuan tlang au paron lut ngal not mai khai tlang au pa te hlol chu lo thu te khai enge ni ta ti na lo chhawn wata ngoi te thu man po ka ni lo lalpai na in lama local wat turina du che ani adia ani mo ka local nga lange ti paina thove tuya tlang au pa chuan ni lo han choro i thian pa kan va hril ve photange ti na chuang ve tangala Rotawta lalina han thlen chuan wal upale pasal thau chuan lo kim viau to a mel lalmang to nan na lo mu chuan khai ka pasal thrai lo lang thei mo izin ha viau na nga i riat ve trul thil soi tura om tlat mai karon ko tir top mai cheni halo ti dam thlua ma Rotawta chuan khai chawlo ve chutianga thil poimo ngai thak na na lom khuanun beng hlai pui min pe antia chuti lai tak chuan thangri dema po chu ron thleng ve in lal in lu karon pen lu chia tia chuna ron in chui khota lalu pamin pakhat thut mun siam that tum tho chuak chia chu azuk bo thal der mai an lo nui dur thut mun ti an han siam felle nuwa chuan lalmang to na chuan o chu han thian khara nimina kan tlangwal then khat ram chuakin kan chikhura tu te emo an muwa khu chikhur khu kan ram wal chunga mi ani mindon kam thot ma sa se chu uidura om haulova nima sela khutia lo zong na nem ban ve ngo chu inza lo na ka ngai devani anti chu anre thap mai chuta Rotawta chuan lalpa soitur va ko om lo chu zil pain zuk not dar ve kilani mai lom haron timuka chu an ril rem zong takalo ni hlom ni turani an lo bu clear ani chuan tu nge zukalang in vai kal chu angai do nem ni lalpa chuan atia lompa le wal uparo kima tlangwal somvel nen kan zukalange Rotawta chuan alo ti olsam ta an rem ti tlanta ka chuan in lama mani thuam thaula turin an chuak ta ti chuan an kal tapar para an thlen don tre pa chuan Rotawta chuan thom dim turin han hril hlom chutia an ngoi thap lai chuan an chikhur lama chuan in nial thom an hretatlat mai pakhat hian por fe mai hian
kan du to kan teng photanga in du le chu mi nuwa chuan in teng ve don nia aron ti treng chuai maya Rotawta chuan wai chu an van tlang nel hlom ve mole zirtir na pek la kan ngai ni tina ve thla tham thama an lo in hial lai tak mai chuan ring zet main khoi ka chi ve tur azuk ti ta ul maya an phuna salutuk chu an ron hoi ngal thup tu ma kha che to su eng wa kan thret lo wa kan chi khurmin lo trom pui ve ngot nge mo in ni le khoi kho tui liak nge mo in ni le anei tu te dil na chang thre tur khop chuan in kumbi chin po atlem che to lo hlom hle si adi ta chak maya an ngoi thap lai chuan pakha chuan nang ni dil kher lo po hian kan kham khop chu kan lave thei thowalom aron ti ve tatlat mai le chu palam hoi chuan Rotawta chuan wai evaron pauring al ve mole ikam chuak chuan katai a pirfu deuh tlat mai ka ti tu faar ai lo nge mo ini le lo nai te an ti vin tuar maya chu pala chuan email chat ang ini thin po a chetelani mo ti ne lo nui huk khuka ma se chu tia anui huk lai chuna ka khat hung hian sadai ek hi anon bar thot maya anui top chiang ang mai chu ta Rotawta chuan ivanui rei lo ve mole azavak to na nge nui vak ro haron ti zui zata chu pa thin rim lutuk chuan nang zawng chepa lo in ding ro ti paina ron zuang phei ma se in ring takalo om Rotawta chuan chu pa ron zuang kang lai oma chuan lo tlo ngeng maya alet phei ngal hol tu man at so to su lut lo in du lo chuan atirung ta al mai le ma se chu pa chu aron tho chuak le a ka that don khop che aron ti Rotawta chu aron pan le cheu maya ma se chu ti lai tak chuan chaklama tangin thang ri dema aron phe thla fuwa chu pa chu aron bo thel fuwa bok thanglama thlok tlang ngal alum thlata chiama Rotawta la chuan lompa khoya ngei kal don alo ti man ram chu ta Rotawta in sual pui pa chuan in ti dan chu mal be a min cholo vem ni aron ti le a valu paro ki ma thinin na tuar talo abiru na atang aron tho chuakin tu ma kha che to su wal be vekini to aron ti chur maya an ngoi thap chuti lai tak chuan Rotawta chuan he chi khur hi in thria tangin kan ram wal chunga omani ti tu manin hailova chuti chung chuan ram neitu po za lek lovin aru karala lak tumin in lo la in chu le ta ngala a za po in zak lom ni nang mani zo hi ka teng khang chewanga kalia karal vek mai tur chewasin an ti khur maya chuan tunge ni china in malbe soi tu kha lo chuak te i han in lebral lo te ang lo chuak te ka chem hian ka ngonga sat la min sa hlum zo lo chuan ka khel fil vek ang che an ti ta cher mai chu chung ho chu an ngoi thap ni china in malbe soi tu po khan chu ti ta ka thi lau lo le chu tu chu atri ru deu tat to chu ti an re thap lai chuan thang ri dema chu alum thlak na lama tang chu na ron ri chho le bor tunge min lo bum khang lang ka bo thale don khop che lo che to mya su i lo chet le vai chuan i chip ka di tang aron ti chur mai amel kwal den dena chu ta nang hi inimo min lo bum tu kha nang ma wangin ka zuk ek pha ngot le ngal ti pana beng hoi sok ma se a ben pa chuan he ti pana ron vai ve ngal fuwa thang ri de ma lo kun zau chu pa chuan vai tlang fuwa in an wal upar huai chu a beka taka nek chor maya alet ngal tol thang ri de ma ron ding mar le chia chuan chu pa in siam rem le tur chu atu khuma an chumbor maya a bok phek ngal thlor bok rang zetin chu pa tlu bok reng lai chu anung zanga rapina vir pop maya chu pa po chu atre ngal tuar tunge ko mo bol tu in la omem ativin hlur maya tu ma chenga man om to lo an pasal tha berla abok phek reng to mai si chuti lai chuan chung zinga walu pa pakha chuan e khai mual nuam pasal tha te u kan thiam lovani ron fril masatur cheu kan ni nge ya kan ti sualani e min thra thiam ram te u ron ti dam thua ma se Rotawta chuan in thra chuak tlai hretani khoi mo in ji teng sa kha ron la te u atia
tlangwal pakhat chuan hna thial hna fun chi tlang lian deuh taki a rawn pe chuta Rotawta chuan alo liak chin ehe avahan al thalo ve tuin pol dalani mo kan khuwa ti mual phawin tum chiang lutuk mual nuam khochi chu adal lutuk ti in tum in rilru in ka hrevek nui du mi lo chuan atia chuta chi fun ron pe tu chu kovin local nai te ka soi kha dikem an tile thur mai chu tlangwala chu adi ngoi renga chuti lai tak chuan kha phung atile ta thut mai chi fun ron pe tu tlangwal phuna salutuk chona bula a thian pa chu abeng bulo pa an vai nui zota ma se an nui ham lai chuan Rotawta chuan tunge fiam thu thon omami ya nui shu min nui zatani mo aron ti treng le chuai mai chu an nui top chiang kherasin valu paro ke ma chu alo nui tut tuta Rotawta hian vau zama cho kwal vela tum ti a thiam phatla anui le ma saber chu he chitlang hi ka dol tirang ati lung maya chitlang dol chu an zuam lo tlang ni turani an ngoi thap chuti lai tak chuan valu pa bok chuan mual nuam tlangwal te u aron ti de Rotawta la pek chuan beng cheng shu khoi khuang e in nia in nu le pa ming in lal ming soi vek ro nupui nei to in nupui te ming in soyanga tlangwal te pon in lom nu te ming in soi vek turani a soi lo chu hrero chitlang hi in dolani mai an ti le lunga a mel la chu abon raro pui mai si amit meng tur khui mai chu pahwai sen vak lo tan chuan zamna thamatling rim chuta an zinga pakhat churum zeta melin nangkha soiro tinan koka chuta chu pa chuan lau khur dur chung hian kan khuwa chu khuang mun ani a ka pa hi thang ke wa ania anti zo chia chu thang ri dema chuan ehe nang chu u thang keu fa pa moi ni ipa hi kani tura lom atet lai chuan kapute ti hli rin kan kova alo len nu hian kani keu tin kan ko ta ni tinaron nui hukhuka an nui le tho hlom ma se Rotawta chuan por chatin nui shu nui za kan siam lo alo ti le chur to chuta valu paro ki machuron inrolin e khai tota atoke aron tita chuta an mi machon chu khwal kai pasal tha Rotawta ani ti anan hre chiang chia chu an meng bial ko hlom mai valu paro ki machuan ole ti hianin chiteng sa to hi chu hon ula in kholama howang ro e in chi khori kan ramwal chunga ommani angin kan hriat lovin tu tan ma honin na omlova thatta kamin ron dil te ta ne ro ui thu om love aron ti ta chung ho jing an wal upa pakhat chuan ni e kan thiam lo ani e kan lom khop mai ana chang kan hriat lo lu ta kan lo zuam suala ni e aron ti ve ta ti chuan an kholam panin an hota nak loma an kaliam nuwa chuan thangri dema chuan nui deuh thu chung hian ithil han ti vel dan mai chu iwa han chim om tak aron ti deuh luka ti chuan an kholam pan chuan an kale ta tham hloma zan lai pel hreta khuwa chuan lut le in lal in lam an pan ding ngala lalina chuan upa pani hi chin ngai changin an lo la om ve ani ti chuan lalina chuan lutin an chet vel dan valu paro ki ma chuan a han soi zunga lalina chuan chote barin an han thut le hlek nuwa chuan zolbuk lampan turin an chuak ta thama ma se lal mual an han pel chia tia chuan thil ri dup hi an hreta tlat mai anin mel thap valu paro ki ma chuan chu enge ni tangai tin ri lo chuan lam chu apan hnaya veng thlang lampan na koilaya chuan tuemo hi lu le vit zong in lo sudup dup mai chu ni in valu paro ki manen chuan lo in hnai viau to mai le ngal thaeng deuh ruau noya chuna rap viau bok valu paro ki ma chuna thian te chu huin thanglam chu akok zawa Rotawta chuan chu muina tlan thla khut valu paro ki ma omna athen ma dewa chuna mali ama chu ain pal deuh khuta malama chuna tlan ta chiam mai ama a mei chia lu le vit zonga lo sudup dup chu an muwa a rualina thlen chil chu ani ngal mai si ava bo thule tapup mai chu thil la chu arin ai na lo chak phian e ka tang ve itialo tinan bo thalia ma se chiang jet mai na lo paison le tor
chuti lai chuan thang ri dema aron thleng thlave nga la an pahnih chuan bo be tumin an chai ngat rei to kan chai hnuah chuan an sir loka chuan aron rile ta dup maya an hanin en chiang chu an pahnih an lo in chai vel mai to chu lo ni in rang lu tuk tak mai thovin an bo rual le thota an la in tau bur zui an buai dun tak zetani chuta le Rotawta thinin atuar le talo tu po ni ro hetianga zanlai om tura ni lo tina kere ka chuna chel loka le vuak nan manatum ma se lu le chu ain zom tai mo ti turin lo nget tlut mai si e hiao ti zong khan mo kan ti don ti paina pum zona an kwalia thei to pahan phoi vo katum ama nget em si kha lo nget le to lo anin thapui tho a phoi tumin tha lo pe to si adu aina sai na phoi nung lama tluk puin na thil phoi chuan a thut bet tarun maya chuti lai chuan thang ri deman naron bo ve pop a bo thlu chuta Rotawta chuan thil hriat chu anei zoka avoi chu akuta humin chu mei chen nar hup nan chuan an mang tamaya a thok thangang ni turani azal ngal roi mai chuti rual chia chuan thli ni om takhi aron tho suawa chu mei chia chu eng mar helovina le hlom tareng mai wal uparo kima chu nui deuh tho chuin aron thleng thlave a hei chu ral boe fanu ni hi aron ti chul maya chu ve le Rotawta chuan nula chu apom loka ko chhuah lam apan puita vu mai chu muin wal uparo kima chuan o tota khoya nge moi kalpui don le tinan aw zuya Rotawta chuan ron le hoin an ina kamutang chukati aron ti ve maya khalam an ina ni lo kha nui kur chungin wal uparo kima chuan alo ti akhai o ani don take ti in Rotawta chuan apule le vo akal chaklut tuk chu ain chui khuta anula pom chu adung bo ta ur mai chutia Rotawta nan tluk pui tak chora chuan nula chu aron harve ta achunga mi an bok ti a hria chuan a tre ta chul mai ani Rotawta chuan tre su engtin ma ka ti don lo che ti chungin thola chu atum der si lo walu paro kimale thangri dema chuan leibeng me venan lo nui chara nula la chu a tre ring tul an bul nai ina tang chuan thomaron chuak sap tran chuta Rotawta chuan mai che chuan nanga Tualsumsu ma ka chan chuak chia ka tre khume te min ti khang lan chu le tina kuk lola athova akal wang chu nula zaklu tuk chu thimjinga po asen vet the hi alanti Rotawta ngai dan ni lo kalta khan zolbuk lamapan ngal nal nala ma se ain ngai tua muk lu tuk nge ni zolbuk chu akal pel ta lua thangri deman naron aw lompa khoila mangai kal don aron tia zolbuka ti mut pain upamin in pakhat khoya nge ka kal wakanga zolbuka ti mut pain upamin pakhat ina chuan lu an tum ngot pek a har chuak thut ani lo ti na hoilet futa an lo nui tho hlom mai bok si Rotawta ti ngai na hrelo chuan uparo khara hian min koi mokatia ati kwal vel ta mai maya ti chuan khuala var lo deuh bok nen reilo te tal po china thalo mole ti in zolbuk bo bel chuan bo liam ta an mu fel chawang tia aron nar le taku Rotawta nar thom hi thangtan lo chuan khurpui zoi tham hi ani vere ngani voi khat po an ram riana sapui nan bu karon hela chuti lai tak chuan Rotawta aron nar mai chu sapui po bak lengena tlan sia mulkol ro tina dam lo phae an ti ani ti chuan atu khua lo vara an tho phak mani in lam man pan zela ma se Rotawta ero ala nar tluk thung ole khami china khan du tok le